Kumsang khadzakwa somsari pali November ni som pathum ni lai niya chhung ko pakhat che nei na chuan jing lamdar thum bor vela silaya poaka hein chhunga hian mi pasari an oma parukte chu khuma tui takle thlamuang takin an muto a he thil hi ataka thil thleng rap thlak le hlo om bok si ania minute som panga chhungin silai voi kwa lai me po ania thlasik zan re lai takania chenom khoveng ten engma silai puak ri an shemi alawa he in chunga thil rap thak tak thleng hi engma an shilo anin chunga mi te po tu man har lawa khuma thlamuang takamu in thom chwa lo le chanpui tu po awlovin an thi hunan ngak top mayani he thil hi atak taka thil thleng hlo omlar berzinga mi ania Amityville chanchin hlo omani Amityville hi in shang chanchin ania a film te point an siam nge a alwa to thar ten ni somni paria chung lekin thil mak chil fia theilo tam takan tonga eng thil chi ange thleng shethiam turin kumsang khadzakwa somsari palia khan kan kir liang Roddy D4 Jr. Bajanti mai chu an fa upa berania miswale chhadu lo tak ko mo bol ve takania hein chunga thil thleng dik takan hai chwa nuwa phei chuan tu ma in makantishan lo an chung kwa hi 112 Ocean Avenue Amityville khosa ania khonwam le ral muang mun moi takani zingdar thum vela Ronnie Jr. hi anu le pate mut pindana lutin khumamu mek apa Ronnie D4 Senior kumsomli pathum mi le anu Louis D4 kumsomli pani mi te chu akapa voini ve akap tichuan anaute pathum John le Mark kumkwa le kumsom mi Ellison kumsom pathuma upa te pindan lamchu pan le in akap ve a atop bera afarnu kumsom pariat mi doni pindan lamchu pan chaule in akap ve le ani an zawahian an khuma bu khup zong in an muveka anin chunga rodia akal kwala amalte teya aka alum pheu lai vel hian tuma an har lo ni om takani an chenom velin engthom rin hlel om ma sha tan nei lawa pakhatin anui faro ba uvak vakri a sha thuwa soibak chu engthom beng cheng dang ma om lem lo ani ani lo point uibau thoma shiat lai vel hi twal thana thlen hun ombor vel kha ania uiba uri hian silai ri chu alhia khwa wangin engma an shelawani thei thau bok Alison le Louis kha an thi mai nan har ani rinania ma se an ruangum dana an har ti fin fiana a omlawa wangin an vai hian an mutlaya be an ni ti in report zi ani achungte thanu hian tlai lamdaru borvela Ronnie chu tlan chengalin an ina janga hlalaute Henry's bara atlan luta anu le pate ka an ni thu chu atlang au pui chiama pa haule tlangwal hau chu pun khomin anin lama chuan anin zui pheya ti chuan twal thana rap thak tak chu an muta ani reilote ya police te po an lo thleng ngala a himzok nan le zona zo turin Ronnie chu mun him lama an shwai ngala Ronnie chu a inbeng dai hun an nga te nuwa zo na chu an zo chanta a hi thon thu in chan na chu ani Ronnie chuan a chhungte chu hitman twal thatu an roi chin ko ta thi an ni thu police te ashila an chung kwa shim hi an venga po mi nga even an nia an chung kwa hi tha vau tu an lo om fo to ti an shia chian wangani Ronnie soidan chuan apa tho pui Louis Felini chu engkima abuil tumtu ania an chung kwa hi ahwa a ama point apa chu tha alo vo to ni in soya asoi zel dana chuan anin chung khura atlak tlum vak to lawa wangin ina a om khat leya a chungte than ni zana po khan ina a om lo a chungte kyanga hian zanria po kil to ngai lawa anu asiam tui lawati wang ni ina soya anu in cho me rau phuka asiam chin thu thleng ina soikai tol thana chu darkar som paliliam ta a thlenga ni tia chiang to a Ronnie chu uluk le zwalin thu an zot fi a darkar som pani layan dom nu chuan a in tong ba chawa a chung kwa a huat zia thu te
apa in kumtam takalau ti du da to thu te a chhungte laka aril ruhel na zong zong te alung oilo na zong zong te chu a soi chuak ta sia sia amaya a chong tui zela a chhangchia Ellison po chu vok ti na kawa zanma sa a pindan basement a omin 1969 film a enlai chuan aril ru asiam thuta a chhungte a huat na chuan a hne to lutuka a in ngai to thin rim thu chuan anu le pa te pindan lampanin an panhi chuan a kap ta ni in a soya atira chuan anu le pa che chu tha tum ma se khatia poya han khoi ta ka kha chuan a in sum thei to lawa pindan tina chuan kalkwalin a u naw te po chu amal malin a that ta thlia a chhungte chu a that zo der in soifia na engma nei lem lo ma se tu man hetiang thila thleng ta hi makti na nei lawa a chan chu kum engemaw za chu roni hian a chhungte chu tha alo vo to a psychologist point anu hi alo warning photo china poya khoi du tak tak dona a khoi tak tak ma a malavat turin alo shil to chin apa hian kuta thlak na sa china chutianga changa a thin rim na in mung chhoba ka heroin acid a khoi tel boka chu chuan aril rushi sel na lam na set takina ngonga atopa chuan apuak chuak ta nge ani ti chuan court case in jana roni chuan rorel na ma chuan mi a angala na tum nge thil thenga soidan chu a thlak danglam ta seka chuan lam mak tak tak le thon thu mak tak tak a soi kwala a thil soi hian kumsang ni som ni pakhata a thi thleng khan mi te ngai vena hloa mitam takril ruti buai tu ani athu soya thlak danglam lia chuan khatia basement a TV a enlai khan a chhungten ama tha an tum thu an soya shefo a ti chuan an chet mai na chet khalta ni in a soya a chang le a farnu don khan apa chu a thata anu khan a unaw dangte kha a that le a chuta ama chuan an panhi na that ve le ni te na soya a soi buai kwal nuai mai ani a chhungte kha a tha main damdoi na shai vek ni na soya hei hian than ni la ya tu ma an har mi alo lai le an muddan maksak deuh te kha a soi fia dewa ma se an ruang postmortem ani khan an system a engdam doi ma mu ani lawa a chang le a farnu le midang tam takin twal thatur khan an pui ni na soya a chang le o sia a sia chuan a chhungte that chimit vek turin thu a pe ni in a soya ramhuai mechia adum veka in thuamin silai te po kha aron pe nge ni te na soya ma se a thon thu phwa chop mak tak tak hian omzia anei lawa kor rorel na suan a chan him zo tak tak lo thei to pin tal chwa tum ma se psychiatrist in antisocial personality disorder chaunat na a pe a dam chunga lungin tang tura a chung thu rel ani ta thawani karni vele kala liamang tia chung ko thar chu 112 Ocean Avenue wa chuan an ron thlenga George le kethila chitenu pani in anin thara nun bul chan thar tur chuan anin pei to hleya an chungte nen po an soi hawa mitam takin an luangam lo tur mani se anni nu pa hi chuan an ngai pui thu em lawa in moi tak man taka an lei theile history nei te chu vane anin ti zoka chutiang rampum hmon king dot thei thil a thlen na ina chen chu lo om lam ai mai in ti theina thama an ngai zoka in chunga chuan an han luta engkim bungrua te chu difo chung kwa te nei ang kha angai ang in lo la om veka an thina ma dress chewero kha chu a om to lo ti chuan le nunbul chan thar tur chuan phur takin an lut ve ta pawa ma se azui tu chu ni somni pariat chung launa ani deuh topa khovel meeting a event luai khopa in shang na satong tu ani don ti anin chebik lo anu pathil ton hi JN Sunsuan le khabua azia ka shelakalin alar hle nge a tunjuma anthil ton kan ngai thlak tur po hi le khabua a in zia dan le George le kethi te interview na achanga la kani don ani an thi dana thu buai le soidan shanga omang khan a shan dan po hi soidanin anglo a omle zeu china ma se chulam chuna kina kan soyang anin sun lo achanga darkar po aliam main thil mak chu athleng nga la
an la buai dewa wangin an ui chu pawna thingkunga chuan an thlunga a chan pawh hriat lovin an ui chuan gate chu zuan khuma tlan chhiat a tuma a ngonga chain a in thlung boka pala chuan a in khai tamaya a tal buaina sa vanei thlak dakin an hmu hma a poya thlen thui hmain an ui chu an chan thei shamani an ina thil lo thleng to awang khan George chian pa chuan puithiam te hlan thiang hlim tir hmasa phot turin thu arona George po chuan lo rem ti ve maya puithiam chu lo kalin in chung chu a han en kwal vela adai lu chi atang chuan engemaw nuam lo ti rung na anei ngala chu in chuan hlan thiang hlima momo hle ti a shengal in chung pindana han lut le chia phei chu boruwa ka lo dang lam hlaka doni pindan chunga han lu chuan hlauhna mak takin aman ngala lats nu pa te chu pindan chu enga ta na man nge an tum ti a han zota anni chuan puan thruina pindana ta na man an tum thu an soya munna pindana ta na an man don lem lo chuan apoi aring talawa eng man ton aring lo ma se puithiam nge po chu tharau te chuan an za zo lo ani ange athil ton chu rilruwa hlauna mai mai ani to lo a soidan chuan mu thelo hian a hmaya a beng popa o chuan chu in chu chhuah san turin a shilbok in a ho nu chuan mak tak main a taksa le a thom nu hak vela chuan chi hian a lo bo khat veka a kut chu a pan chuak vek bok ke thi chuan tu emoin aron ko anga shat na anei chin thu a soiboka a kwa tu chu mu thelo ma se meichia ni nge hi na sha a ti chhai tumna ai ma chuan thamwan tumna ni ina sha a anin chunga chuan meiche perfume rim anam ram ram china launa em anei shan lo ni ina soi an fanu no bang ber chuan swang to na chiana nei chana a swang to na chian chu a bia a be china a ming chu Judy ani a soidan chuan a chian Judy chu vokania a mit chu asena a eng deuh phut boka zana amulai te hi tukvera chang chuan a lo thlir thina chuina chuan an chen reng tur thu a chian chuan a shil ni in an fanu chuan a soi George le ke thi te po chu zana TV an en lain tukver dar thalanga chuan mitchen eng phet ni om tak hi an hmu ve a enjian tumin George chu po na tlan chhuak ngala ramsake hniak ni om tak vura a hmu ti lo chu thil dang hmu engma nei lo George chuan pindan thu ru ka hmu chhuak boka basement ani in chu pindan chung chu rong sen veka che ania a chung chu arim chia in taksa choi cherim anam em bok he ina an thil ton zinga mak deuh chu he na an lua changa ka rei lo te hnuah chuan an fa te chuan bok khup zonga mudan chinga chu chumdang an ti ngai mi alo ania a bok khup zong vekin an mu hil thin no pang chau chu an ni lo pa ber George po chuan he na an oma chang hian mei al chu a chil thar tlat maya living room a chuan engtik lai po a mei chem al renga ngai tho soin pona chuan thing to tur phur turin akal renga a chhungte chuan a chan sheve che alo ma se a chhungte ton ngai lo ang chu a tong po ani mai theya vota tereng chin po ani mai thei ani zana chuan thoma shefo china pen thomte che thomte aron chuana hriat thei si lo music ridum dum te a she chin thoma hriata piang chuan alo chuana hriat tumina chui china ma se a chui chuak thei ngai lo zan kha chu hetia thom alo chuana a zonna lama hian sake lem chhuata lo om chu arap pala atlu swal chep nge a ke a han en chuan sena hnu ma ni om takhi alo om kul mai ani heti lai vel hian anupui ke thi chuan ama ompui tu anom nia a hriat na angkha ala nei ve renga nu ve tho ompui tu anei anga hriat na anei tlat thin ani an fanu point mu theilo thiana siama akom tam tul boka an ina thil om chuan George chu a ngong na ber ni ina langa a thin chu a chesod emema aril ruwa te in thin rim na tura zong renga a chhungte chu a vin khur renga a poisoi pal lau reng in anin veng kar thin
an chung ko bawrak chu a hri sel lo sawt hle mai a zan tin hian D4 chung kwa tha an nih hun borvel zingdar thum borvela chuan a thang har zia a huna kal zela anin chung bawrak chu ari tula thil thleng thin po chu arab thlak tul anin chung bungrua te chuan thil dum hmuarang deuh hi alo kai khat le vek thina in chunga jang chuan thil hnang hring a ron far thin boka rannung an tam em boka abikin thau chu doni pindan hluya chuan an tam em a an thlok sup thina no kian tum thin ma se an hnot kyang tak theilo thil thleng chu abon chho tula an chhuar kong khar te chu aron in vo chor thina a chiat pha hial thin an kailona an carpet pha te chu alo in khokle ringot thin boka chum khat phei chu an tuk ver kong khar chu aron in vo khar chhuaya an fa pakhat kut chu a chil nge a an nu rei lo te a tuk ver in vo khar bok chuan alua a vo chor bok zan kha chu George amutui lai chu zan lai a har le a ma se tun chum chu a taksa a che thei mi alo a khum chu choi tu anomang hian a in soi che loya a taksa a ti che theilo wangin engma a ti theilo chuta ke thi chu khuma chang chuan a run kang tamaya Peter angmai hian alanga chutia anupuya kang lai le alan danin thak lai chu chiang takin a mu hemi nu hian engthil nge thleng chhunzawm zel sha tani lawa lat chung kwa hian he ina an om top zana thil thleng hi engma an soi chadu lawa George le ke thi te hian an thi thlenga je pan tum tlat mai ani hi paranormal case chataka da chatania thil thleng fam kim tak sha the ani lo hi a uyom em a sha chiana ti chak om le zwalani an soi chuak ngam thlot lo po ani theya engthil po chu lo thleng se a lo om thok khat viau ani mela a chan chu engkim shesa a lua lui ngam ngat mani se an om zui ngam lo pha hialani atuk jing khwa alo war chi a an bungra po engma la chuak lovin chu in chu an chua sanal nala an kirle to lo shim ani an chua sana janga thlani vela liam me chuan an chan chin chu alar chak khop maya a shetur ang chuan an shede uvekto ngai ven tu an tama wang chuan chan chin bumi te poinan ngai ven ema reporter pakhat chuan psychic researcher te som khomin ti manin siama chuina chuan zan hun mana finfia chuan tumta a chuta chuan paranormal investigator lar le shiat hlo ber etle Lorraine te nupa asom hlo thling thei hlo maya an nupa hian George let's po an mu a anin cha bi te anin be a George po an som dela ma se adu lo mai ni lavin ahnaya po akal ngam to lo shima ral la fe a chang point a thlir ngam lo anu pathil ton te chu an zot niala ma se George chuan engma soi chuak do lo an thil ton chuan ala chhong ve dewa ala hlau dewa wanga soi chuak do lawa an ngaya atop zana an thil ton phei kha chu zo ngam chi po ani lawa a melom dana chang chuan an she thiam vek in chung an han lu chia chu an thil mu chuan a chhong em veka ram huai lunga chuang ang maya in shiat na an nei lat chung ko bongrua te chu a mun nga ya ala om veka an thleng sil lo te po chu tuide na chuan a lo la oma bo thausa chuan lungthar hlak te po ala oma George bike du a cheidang lam reng chin po chu ala oma alangam to lo in chung an lu rual chuan etle Lorraine te nu pa chu lungai na na men lo chuan a man nga la ram huai le hlo om lam shet na ai ma chuan chiat na thi na lam bawruak chuan aman na sazoka anu pa chu an kal shang nga la et chu basement lama kala Lorraine chuan in chung lam chu apan chau boka chuta chuan shiat na mak tak chuan aman nga la Lorraine chuan tui kho thla chak takina kho anga shiat na aneya basement lama chuan 8 point tharau swal chak taka omnia shiat na chu anei ve boka Lorraine chuan arin na mit athil pek don mitla achang chuan chuata ruang intlar chu a mu a doni pindan lui chunga chuan ani etle Lorraine te chuan heta nuan chuina a hian thalak tam takan neya
chung zinga pakhata chuan Christian sakholim in hnung lama lo om cheu chu alang tela heng thil hi Saint Joseph mai cha Montreal ami ani a D4 senior kha athi ma tharuka khan Montreal azina chuta chuan helim tam takhi aron hon nura puithiam aron shwai ho telbok chu puithiam chu engwanga ron shwai ho nge anzo chuan tharau swan no chuak tura lo kalani thu te asoya chu in chunga chuan tharau swalin na athok ni ina soibok Warren nupa te che hi paranormal researcher le psychic he ina an shwai hi anilawa midang po anum ve nualani he investigation a telve zong hi chuan tonan nei veka zana chuan bawrua karon in thlaka arit emem china anma ni thiam dan ang cheu chuan na an thoka tharau chu biak po an tum boka chutia tharau biak po an tum lai chuan Lorraine chuan shiat namak taka nei le a chuina chuan tharau swalin bu a khwara chu tharau swal chu a omna a rei to a twal thana a thlen ma dei pokha na om to bu a khwar nget to ni ina soi heina anom chung hian thil tam tak la om tam takan tonga soivek sena ni lo hian zoka hetia tharau swalan beila hian in chung mun shanga camera an seta minute nga dana thala reng theiturin automatic in anda boka in chunga chuan te kwalin ma ni na chawan thok boka thalak tam takan nei bok ma se an thalaka chuan bel chian dol tak hanlak fu em an nation lava zirchian turin an thon baw mal vek ama ero chu kum enge moza ta liam nuwa secretary pakhat chuan etle Lorraine Warren de nu pathalak hlui hi ahaya chuta chuan Amityville an thalak khom hau chu a en kwala chuti lai chuan nawa pai mek nge a thalak pakhata khoya piang chuan anau pai chuan aron pe thina thalak danga khoi chuan engtin ma om si lo chu thalaka khoya pianga aron pe ji chu makati ema wangin a han en chianga chumdanga alo mu fo to ania in chung kai lon to pa pindan kong kalang thalak mai mayania engma danglam na a mungai lem lo ma se tu chum chu chumdanga alo mu ngai lo le alo bel chian nga mi alo thil mu aneita anwai kilsira chuan thil danglam enge mo taka oma alandan han en chuan mi panau pang ni om takani ami chu asen eng phet pheta camera chu alo en kar mayani chu atak takani lo ti thei fak chu ni chuang lo ma se twal thana a thlendana changa a shan dan thleng khan thil in merem lawa omve nuala atwal thatu beroni junior khan athu soya thlak danglam ko renga atwal tha tira changa a thi don thleng khan a soidan hi ala danglam kwal chara michi shang in komin chanchin bule le khabua te in anglo tak takin an ziaka kumsang ni chawa zia le khabu pakhata pheichuan doni kha amazing hlaptu anga zia ania amarwa manani in roni khatwal thaturin a thlema aril ru a hne sakta ni ina inziaka chen khata chuan a chhungte kha ama hian a that ni ina inziak bok don le roni khan changrualin an thata midang pon lammi pahni telbok anga ziak te po an omani he thil nem nge thei tur hian doni taksa khan evidence mu ani boka silaya ka puak nge yani ti proof theina tur a omve nge ya ronia soidan chuan atira anra manna chu anu le pa te tha chau khania don khan silai chu aka puaka ma se a in control zaudalawa no pangte thleng khan aka pa athatta vek maya silai chu saka tumna lama ama chu aka palveta ni in roni chuan a soiboka Ronia manani zan po khan apu ne na anin biak na chu tle man lo sha a apu chana farnu mo pu lava aman mo phur na lavek turin roni chu a shil ni nan soi soineu newa tam ma mitam tak soidan phei chuan roni le don te kha anin poin anin ngai na ma a unawin lai chi na pi alam deu in lai chi na dang an nei ring hial te po an omani he ngai dan nem nge tur hian
tual thana thlenzan khan DEA agent te chu anin bul hnaya hian an duty a doni ni om tak thumhnu duma in thuam glove bun rifle kenga lo chua kan mu ni in DEA agent te hian an soya Ronian ram huai meichia in silaya pe nia soite pokha doni hi ani mai theiani criminologist pakhat chuan ruangte kha tha ani nuwa da son an ni thu asoya ma se hi confirm na a omlova official record a chuan ruangte kha da son an ni lava khuma an mulai tha nge yan ni thu a in ziak thunga chu thu top an siam dan ani soineu neu le ngai dan tam tak omma se heng hian kung ro asu to lem lava Ronnie D4 hian a chhungte mulai a that ti chu thu to pani an ina chan chhunzawm dan la ramhwai film ang mai ani hiala mitam tak phei chuan an soi chhu angam lo phei kha chu thil rap om tak tu mala shet ngai lawani an ringa anu loka novel le movie lar le sha thlo tak The Exorcist lo chhuaka khovela thil thleng lar ber khovel puminan shiatania nasadaka ramhwai ne na in be na athengani kha furniture kang lulu te thil hnang hringte lat chung ko thil ton ang tam tak ne na in mila ama ero chu lat chung ko chunga thil thleng le khabua in ziak tam tak kha chu oi lo tu anom nuala tam takin an chui chianga vokmit sen eng ni om tak tuk vera janga an hmu nia an soite kha an chenom te zo te Persian cat mit sen ra mai chu ani an ringa an chenom te zo te hi lat chung ko in vela hian aleng fo chhin ani tin vura ram sakenya ka hmu nia an soite pokha vokenya ka ni theidan a om lawan tia baka amu hun nia asoya khan vura sur lo ti chui chwa ani bok anua D4 chung ko thina in lwa le tu te hian eng thil ma tonan nei ve lem lo boka inan lei nuwa lat chung ko soi ang thil a thlen na mun ni om thil danglam eng ma mu lo thu an soi boka kumtam tagaliam nuwa po angai ang thlapina la om vek tuna chuan he thil in channa ber Ronnie D4 Jr. po aboral to a khaza na thil thleng kha athi ni thlengin thu chiang ala soi thei lawani ole tunchumatan swan khati zong khani le ri phota milongai thak sakawangin kalom emema ka video te hi ingai nat zong ni chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia